ka channel clear tu le ngai thatu zong te in zawain si vai le vekule tuntu ma hian testimony ro pui tak le ngainom takan ngai thadona anu pui thimek tak sa chunga hla sa athunun saklai chuan wanangel ten an ron zai puya pathian thil ti maka thlen thu delra sa te testimony kan ngai thla hau don ani thil pakhat ka hrilang cheu tum khat chu i thi te pa vanei thak takini dam chuak le hlawa avoi ni na tan i thi le te pa ipum pel le a ilom em ani tiro nu patu khat hetianga beina tok hin oma voidam doctor ten i thidon tian thil ton huwa po pathian thil ti maka thlenga hai hian mi takan hmu theilo chu hria thiam tira thil mak thleng tur chu ring tlata a bei saya ading tatani del le pelras te chunga thil thleng hi kan zot don ani zona pakhat na tan i thidon ti in hriat khan eng thungai hriat na nun ber le pipal min thil thayem o kalung katia chuta ka thanghara he thu ka soi hi ka hriat nun ber chu ani le puda innu in hetia soi hian engei ti ka kutin ka poma in hnuaya ka chhuwa puya sitting room a ka mutira kamal chunga amar phulo omem ti ke en ngala amar ka mutolawa lalpa min lak sak theilawang katia ma se pathian hi thil rup mangani lo ti ka hria voile khata ka ma banga chuan ti hian ron in ziaka isu thi sen hi inai man chuan thi na chuan kal le nang che ti hi ka wachiarani engtin nge in banga chu le kha chu rin in ziangot theile nge nia a mai nang mani in ziak lok ai tharau mitin ka mu ni ka mit lok hi chuan mu theilo hetiang ang hi a mai nin lo tong to in lo mu to ngaiem hetiang til hi ka voi khat ton na ni ka chiar non le chuan arin ka soya isu mingin isu thi sen chu ka in zong zonga ka ta te ka in zong zonga ka mange nang thi na tharau isu mingin kalbo ro ti in ka au ve ta topa voile khata ka bana tangin kan nu chu run thoka nga kan nu chuan thu ki chiar ve te aron tia achan chu thu thil ti thei takania thil ti theina ni ti aron threngala enge achunga thil theng kha kan pui hi na khelo enge mo boina dewa chunga theng ti chaw hriani banga ka thu mu chu bible thu ania kha bible chang bang ron in zia kha exodus bungsom pani chang som pathuma mi khani hei hi jingdar ni vela thil thengania he huna chia hian pathian tharau thiang lim chuan nu padang kan kau khranami te alo kai har ve chia kan in chung tan min lo tong trai sak hi lo ni tharau thiang lim hi anunga midang te po alo tong trai tir theni ani le enge thil theng tak tak chuin theta a piper ikal kha pu ka mi kha o kakala po ke alonia khaminoi khan kathisen kataksa in pastur chu alo no thei alonia kathisen khangtenen ahnu ni ni liam nuwa inrinnia chau kan ria ani ka ke ron da tawak maya damdo in lamin panpuita a thotan zinga doctor pakhat chuan doctor dang pali le nurse pasari te ron shwain karuma non luta mindin hwal thap maya ka doctor chu ka khuma ron thu in ka kuta avwana ti hiana soya kapi heta hian om to turi nilo idam chuak hi thil thei anilo atia ke chuan engwangin mo katia doctor chuan ikal mun thuma thena mun khathi apuak ke a khati sa themte khan ithisen dot I thuak le lunga thisen in pastur kha ahno theilom mase athem kan mu zong chu ikea te takte chau hi anisi atia ke chuan ani chung chu engtik lai nge thlen katia doctor chuan kashelo ma se hundei lo teliam ta khanani atia khani lai tho tan zana thil thleng kha ani ngei ti kasheta darkarei lo te nuwa chuan tlangwal pakhat aming Martin Robert chahi aron luta than lai tu ania Wisconsin kho ami doctorin aron kowa he thil makhi ron hungei turin kal turin aron tir chu lo nia achan chu mithiruang dana omto tur kaloni reng maya ti chuan he than lai tu pa hi apian thar pha ta anu puipo aron kal vele adam doina chuan keidama min han mu chu anu puipo apian thar pha le ani pudel khatia bangale khazia ki muai sei chua khan inu pui chunga thil maka theni ringe Israel fa te khan
ai kupta ram chua sanin ram tiam lampan turin kal ti kan hua khami ma khan beram no mel hem lo chu talin athi sen chu an kong ka bianga an ta ta khatia thu pek anga thi sen an ta khan zanlaya in tinatangin tap thom lo om ta a ai kupta mi te fatir chu an thi ta veka ma se kha thi sen kong ka bianga ta thawe ro chu tu ma an thi ve lo kha thi sen nun na kha voin ya po he isu krista thi sen hi thina tir kaulaka po min veng tu ni he beram no thi sen hi isu krista thi sen lo en tir lok na ania isu krista thi sen hi anunga vo inni thlengin thil magalati chunzom zela na ala thok mek zelani sangka zakwa somko pasari february ni sompanga khan hetiang thil mak bok hi lo thleng le a ama ai khan tlemina dang dewa biakina in khom turin kan nu pain kan luta kanu pui chu om dana dik talawa kanu pui soidan chuan alu chu ama ala om ngai reng lo engtine moina ron oma athidang maidoni in threta a ti chuan kan thut na tlar thut thenga chuan kan thuta a hemi ba khi chu march ni som ni pakhat ma kha chuan engma khrele talawni hetia biak in thut thenga thut hian kan nu hian uilalpa kalu hi aron tia thil diglawa om ti chu ko hrengala kalu puak ke aron tilea ama hi chuan he athu soi hi a hre tolo ti chuan ataksa chu aron koma akhonga ni kho hreloin om ta ngal maya amuta ringota ta chuan ka thinlunga ron om ma saber chu kaka in ka soi chu ngala par ithidon lo idam don pathian na tho awang le athu awangin ti in ka tharau zok chu atong chuwa kani adot lea chuan exodus bung som bani chang som pathum kha ka soi chuak le a isu krista thi sen chu ka mang le a isu krista mingin thina tharau chu kalbo turin thu ka pe a ma se kan upui chunga chuan danglamna ala om chung si lo nunna nei to lo ang mai na mureng bok sia pastor pani an local nai ve boka pathian thu chuwa ka le tharau lama chuan min run thurwal pui ve boka nurse pani an locala amar le lam ve ve a chuan an run doma alu te chuan run thing che vela keima chu min run ena kei chuan athi theilo isu krista ming ro pui ta ka wangin ti in kalo tong chuaka an vai hian ka thu soi chu an threvek ani chutia kan upui taksa danglamna a thlen tak si lo lai chuan ambulance aron thlengta a melchan vetlan chawania doctor chuan emergency ward ko ta chuan min lo muaka hewi zan hian doctor in kan upui mu chuan lalpa le azing vek to ni hi atia kei chu min en le a apoi ka ti hle mai ati le a kei chuan doctor ka hre thiam alom ma se adam le don ka tia ti chuan kan upui chuan zon luta doctor chuan engma ti thei kan nei to lo atia emergency room chunga chuan pastor pakhat nen kan lut telvea kalu rual chuan ka ban ka phara pathian thu thil ti theile athu nei na chu ka nge in ka thei to pin ka au chua pui le a isu krista a kan ni na ka au chua puya kanu pui chunga non na lo om turin heti lai po hian doctor ten ti ngai na an thre to lo ni ti chuan dam do in na min son le ta a ambulance tlan don chuan melza chuang lai kan tlan anga ya dar so ma chuan dam do in chu kan thleng ta a doctor chuan inu pui chunga hian eng tin nge kan ti don po ka thre to lo atia achan chu kan pui hi aneurysm anti athuaka thi senzam chu awunga haiwang hian stroke te harsatna nanna chi sang thlen thei lo ni ama ang hi za somko pasari te chu an thiwa thina andam ngai lo tlang pui ani 3% daman oma hetianga dam po hi engma hre to lo che thei lo tong thei lo le thuakin na thok thei to lo in anom thina ni doctor chuan x-ray result atangin zeinga mani to lo antia athi wat hian ring vekani ma se ni khataliama kan upui chu la thitlat lo helai muna thuak lam zai thiam doctor hi mithiam bera an nei ania hetia kan upui ala thita mai si lo mu hian enge ti theia omem ti kan endon nia atia hetia ala damna chan hi pathian thu nung le thil ti thei thu nei na ka soi chu awangani pathian thu hi anunga thil ti thei ti chu ka ring klata ma se mitam takin kan soi chuak lo thina kan mang chuak lo fo thin atu ka chuan kan upui chu dar karli chung an zeita a aru ma an run nor lut le ta a akhum sira chuan ka dinga ti hian ka tia o tharau thiang hlim kan upui chunga hian engtin nge ka tong tra yang enge ka ti ang ka tia tharau thiang hlim chuan he pathian thu mang hian ka thinlunga thu soin keima aron kal tlanga
thon ni korin bunga chang som pasari mang hian chumi awang chuan tu po Krista a chuan thil siam thara lo nia thil hlui te chu aral ta a ngai te u alo thar ta ti hi kei chuan lalpa ka hethiam lo ka tia lalpa chuan Genesis bung khat keuro min tilia ka chiar ta a atirin pathian in khovel siama khovel kha aruak ngota thimjinga khan englo omro se atia a tamaya chu thu ka chiar rol chuan thudang zong chu abo veka karil ruwa chuan tha ati em atile alo tamaya ti lai tak hi achiang ta em ani tharau thiang hlim po chuan inupui khan thluak an yem min ti a kei chuan doctor ten a thluak a thito na thok to lo an ti ka tia lalpan ka thu hian thilati theyasin kha thluak kha nung turin thu pero min tia dik tak chuan he thu hirin mayemo rin helemo ka ti thei chunani pathian thu chu ko ringa ti chuan kan upui taksa a kut ka ngata ti hian ka soi chuak ta a Isu Krista mingin I thuak ne na thu ka pe thuak ka sel zong te u lo nung le turin Isu Krista mingin thu ka pe cheu ka tia mi hring lama tanga ngai tua chuan thil a thak takani hetiang hian ni tin ka ti thina ma se danglam na engma kala mulo anin hina po chuan ka ti le a ma se danglam na chuang lo ani somna zinga chuan khatia kalo soile lai takhan doctor ron lut thuta kapu inupui hian voini ba ka dei lawang ahniam tual ani aron ti tamaya ti chuan a chuak le ngal ta deya ta chuan Bible chang Hebrai bung som chang som thum panga hi ka thinlunga lo lut ngala chuti chuan in rin na lom man chu pai bo su loman ro pui taka nei don si a tile chanchin tha mathaya ziak bung som paria chang som pofua hi ti tak mewin ka frila cheu leichunga hian injinga mi pahni anthil dil konga an thurwal chuan kapa vanami ti sakin an omang ti nen hian ti chuan phone alo ria tuwe mo hian ita turan yang min tia kannu unaw mai che pahni te an lo nia anni chuan vo in lamange an ron tia mun than de oman ni wangin kei chuan pathian thu tang chuan a tha e ka ti a heti lai hian doctor thu soi kha ka thei ngil vek to a pathian thu tang chuan a tha e tin ka lo chang ani thil reng athim lam rengo ta kan thlir chuan pathian tharau thiang hlim o kan re thei lo thin ani doctor ten anupui thluak hian na thok to lo tia dam chu an bei sei to lo le ni kho hello an ti na tang poin ron har chuak to don lo an ti le a har chuak lo ani poin thluak mang thei to lo che thei to lo le tong thei to lo turan ti ani ma se pu de la hian pathian a ring tlata a bei dong ve du lo ani pathian thu ka soi chua rin na in ka tong trai chuan kanupui hi adam don ti ka ring tlatani hetia kanupui mi thi angmaya mut reng lai hian ka thinlunga pathian tharau thiang hlim chuan inupui hi hla sak ro ti o ka hreta a englange ka sakang ka tia hla ka pek che kha ti chan na ka hreta a ta chuan kanupui hla du em chu ka hre chuaka ti chuan zai tura ka an chia chuan tharau khovela ka lo dei maya mini somli panga chung chu heruma hian angel zai pol an ron ve a athunon chu min ron sakpui ve ni heti lai hian pastor John chu kabula ve renga engkim a muin a hreve vekani kei chuan minute reilo te angin ka hria a ma se mini somli panga chung chu hetiang hian ka lo omani he la angel zai pol ten an ron sak hi Philippi bung ni chang ko tanga chang som pakhat khania chumi awang chuan Isu Krista mingin mitin vanami te ngaleami te leihnuami te nen an thing thit nan le pa pathian ti ro puina turin Isu Krista chulalani ti in leitin reng in an puan nan pathian in ani chu na satakin a choi moi ve ta thunga ming zong a ming chung nung ber chu opeta a ti kha athunon hi mizo tong chuan Isu tidam turo pui ber Isu Krista ma a chuan khup tin reng an thing thiang Isu tidam turo pui ber ti ani ti chuan kan upui taksa mun rang chu ka khoya pathian thunung chu ka soi chuak reng boka mak tak mai ni kho hrelowa kan upui chu ron har chuak le ta ni pathian tharau thiang he min thril anga piangin ka ti zela atak sapeng zong te chu thu ka pe a stroke te azen na tele tharau thiang hlimin atak sapeng te khoya thu pe tura min ti na la piang te chu Isu mingin thu ka pe zela ma se thil pakhat ti ka phal lo chu
ring lo tu local ten kan pui chunga an kut nga ka phal lo ani chu milaka chuan kan pui chu ka veng tlata a chan chu lalpa arin na nei chawin ataksa chunga kut ngat ro se ti kha ka rin dan ani ti chuan ataksa zeng ni si kha a hroka ti hrol ho kha an run che a hrogin thilem theidon em ti en fia turin an la le ta a heta hian ani pathian thil ti maklo lan na chu a chan chu a hroka hian chilemo tuinang reng om lawa solkar ni chuang lai chuani to nurse pakhat chuan kapu a hroka cholu chuan a hnonga a thiang ti hria ti ro min tia a chan chu ti nong tu chil kha aka le a hroka om lowani kan pui chu ka pan hnaya ti hian ka tia du tak ika cholu rual in thialla I swamingin nem ro ka tia a hroka chuan camera an da lo en dik tu tur khol an da boka du tak thial ro a tha lem ro ka tia khatia cho a hroka alu chi a khan maklutuk main chil aron in siam tamaya a hnunga ding nurse maktilutuk chuan oi lalpa te in alo au chuak ani kai chuan o kapi ka pathian a che di hi ka lo tia heta tang hian pathian thil ti mak chu a thleng chho ta zel ani ni khu hrelo le zengin a oma chuta ka ruk chungin zoi muangin pen khatte te in kandama damdo in kan chua san theita ni thluakin na tho to lo atanga ka ruk chunga damwar kha chu thil rei lo berani adam chaklu tukani heti rol hian pathian thil ti makdang a thleng ve boka khami zinga ICU a ka thuta ka nga lai khan pathian tharau thiang hlim chuan midang te zirtir turle thu soi turin min tia isuan mei chethi pu da ti damle zaira fanu ti damani thu kha hemi chanchin ka soilai hian papakhat kil khata a hmai khuwa lo thu ve reng chuan ani le kapu ka fanu dam nan paiseina ala om ve thayangem min tia kai chuan te reng mai khoyangai fanu chu om ka tia room le lam chu ko ka min va hruai ro ka tia a fanu om na room ka luwa kan en chi chuan oi lalpa le ka tia engwangin nge khatia ka lo chan kher chu o ka ti ruwa a chan chu a fanu lu chu lu po ang to lo a vung na salo tuka pipe te chu alua thi sen kling hip chuana na lo in vu fur maya car in sudna wangin accident alo nia a spinal cord te chu bunga heti anga niang ti ka lo khresi lo ma se heti lai tak hian pathian tharau thiang hlim chuan thi na chunga thunai na lala nun na chu lo om turin thu pero min tia chu tiang chi chon ka tia room chu ka chua sana danglam na engma om po ka hrechuang lo atu ka apa chuan min run pana a fanu chu amita del to tur thule bengong ani to tur thute tin adam kho chu ka ni po in khuwa to ngai don lawa ri engma khrele to ngai don lo ti thu min run thrila ma se he a fanu po hi pathian in ati dam veka dam do in kan chua san ni hian dam takin an chuak ve ngalani hetianga kan nu aum na hi kumriat kalta vel kha ania damdo in kan chua san nu tanga tun thlengin a hriselin adam tha a Philippine ram nuaya te akal thei to a chutiangin Africa ramate akal thei boka doctor te hian pathian thil ti makani ti bak soifiangaina an threlawani ani reng taka pathianin kha doctor ngei po kha athil ti makhi ala thleng rengani ti a hmu tir du wang te po ani mai thaiani ama hne na kan in enkol na bil kan pek tur kha thathum chungin kan sel veka kaini la in insurance kan nei box silo pathianin athil ti maga thentir zela kumthum chungin kan damdo in omna sen so zong chu rul zo vekani tani lalpa chu fakin omro se amen